Lalpa, chhung inkhawmna tha tak kan neih theih leh tak avangin i hming fakin awm rawh se. Kan thiante tam tak venah dam takin kan hospital atangin an chhuak a ni tih kan hria a, kan lawm a. Keini pawh dam takin mahni in lam min hruai hawng tih kan ring e. Lalpa, helai lo thleng ve thei lo te, chung inkhawmna lo tel ve thei lo te zawng zawng hnenah inpuang la i Pathian zia min hmuh tir ang che. Lalpa, kan mamawh che a ni. Zainah hian kan rawn pan che a, i thu kan tih rik tur te, kan chhiar tur te, kan sawi tur hmang hian khawngaih taka min pawl leh turin i kaihhruaina, i awmpuina Lal Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Umm. Hei vote deuh lek mai a, zain chu kawrlum te ka lo ha thla ve a, vote ka ngam ve teh reng nen ka ngam tlat lo mai. Engpawh ni se Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange. Isaiah bung 43 chang hnihna atang ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian thu thianghlim mi lo ngaithla ang. Tui te in dai kai lai pawhin kei in hnenah ka awm ka awm anga, lui tui te in dai kai lai pawhin pawhin a chim pil lovang che u. Meia in kal tlang pawhin in kang lovang a, mei mei alin a ti alh hek lovang che u. Kei Lalpa in Pathian, Israel ho mi thianghlim nangmahni chhandamtu ka ni si a. Pathian tu kan chhiar tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan a chim pil lo ang che u tih kha hman ka duh a ni. Chim pil lo ang che u. Awle, min chim piltu hi chi hrang hrang hi a awm a. Min tichhe theitu pawh chi hrang hrang a awm a. Lalpa thusawi hi a dik leng ka hria. Meia in kal tlang pawhin a ti na lo chu a kang lo chu ti tlat mai ni. Daniel te thian zo kha ka ngaihtuah chhuak a. Lal Nebuchadnezzar-a khan ama milem chibai bu lo tu kha chu hrem la mai a la peih a ti a ni. Satraka te, Abednego te Khang ho kha an buk duh tlat lo a, mei a lah chuan Daniel-a thian thian ho pathum kha theh luh an ni. Tah chuan a let in a mei chu a let sarih an ti sa a, a chawi kangtu te pawh meiah an tlu hlum hial a ni tih kan hria a. Amah chu Daniel te, Satrek te, Abednego te kha an kang em? An sam pawh mei rim nam pakhat mah awm lo tlat. A chhan hi kan tih chuan an rin Lalpa Pathian kha a chhan him tlat. Chutiang chuan huaisen taka Lalpa tantute chu maw engmah hian min tina dawn lo a ni tih ka sawi dawn a ni. Amah chu kan dawi leh thin a, kan nung tawlh leh thin a, thiante an tih loh chuan tih loh te, thiante an tawngtai chuan tawngtai loh te, thiante an kal chu kal loh te kan tum thin em? Tu man chi pen buk loh pawn kan buk tur a ni. Tu man Lalpa nei loh pawn kan nei tur a ni. Daniel-a kha ropui ka ti a, sakei bak nei pu ka an peih a. Sakei bak nei chu a ka ang em ang lo, a chip ngawk. A peitu te an peih chu a a a mawng an tlim a, an pawt sawm vek. Chutiang khaw Pathian thil ti thei a a thlathawh tak tak a lantir a awm chung pawh kan ring zo thin lo hi chu a mak ka ti. Vei chu kan uat a, nuam khawp mai a, tawngtai rual te kan nei a. Tin, Pathian thu kan sawi a, ah hnam tin kil tin tiang deuh kha a politician zawng ten ah Sunday law chungchang te pawh kan han sawi kai zuau zuau a. Pathian thu kan ngaihthlak tam a, Pathiana kan inchia tam pawh leh kan dam ang. Naamana phar pawh kha Jordan luiah khan inchia lo se tun thleng hian Bible ah hian Naamana phar a dam tih kan hmu lo ang. A taksa pum chu a inchiah pil ta a, a dam ta a ni. Chutiang chuan kan taksa pum kan engkim kan inchiah pil ve hun tawh tak zet a. Mui hlan un tawh tak zet maw? Intih pa intih eng emaw hi a un tawh tlat lo tunah chuan. Kan khawvel ni te a tha lo tak zet tawh a. Nizan chu hman hman zan chu eng nge ni ka ngaihtuah teh reng ni ka mut hmunah khan ka thi dawn ni ka ti ka ti ka ngaihtuah heti teh tlawng han thih teh tlawng chu va ho emaw ka ti ka ngaihtuah ngaihtuah ho kha ka ti riau a mahse vanram nawm zia kan ngaihtuah ai nung ka kal dawn heti ka hreh em em le. Hei mithiam ten an tia Mars maw hei arsi chanchin in lo en ngai em suggestion te hi. Mihring chen theihna tur awm ang an hmuh te, a thlalak thlalak mak tak tak te leh khimi planet kan khawvel ai lian fe fe ah khian a ropui ang lung te lei te tlang te awm a ropui siamtu kut chhuak ropui zia khian ka ngaihtuah thin a. Khitiang pakhat te pawh hi ka siam thiam lo a, khitiang planet tam tak kan planet ah ringawt pawh galaxy ah kan planet hi mi galaxy chungah ringawt pawhin tam tak a awm a ni an ti a ni. Chutiang siamtu chu nei chutiang siamtu Pathian bia chu ka ni a, enge ka zam ang? A ni kan siam thiam em? Kan awmna khawvel hi maw a den zawng si chu a den a tukai boruak ah ball anga kang hi kan nia in hre vek nga YouTube mi te pawh kha in hre vek ang. Kei ai lehkha thiam leh ropui tak tak in ni tih pawh ka hria helai ka unau lo kal te pawh kei ai mifing tha in ni tih ka ring. A kei ai pawn in hmel pawh a tha vek a ni. Maw? Mara chu chu ball mum chhunga awm ve chu kan nia, boruak kang kan nia. Tihpalh thil chu arsi hian min sut a, semaw vei leh khat a chhiatna thleng thei. A sut vei chuan tsunami siam anga, lirnghing a siam anga, min chim pil vek ang. Chuti khawp chuan kan awm a danger a ni chung hian khawvel ka chen e. Khawvel hi kan chen thei lo, khawvel hi min chen zawk, min ei ral zawk thin. Kan pil leh mai thin, hla thu pakhat in min rawng kan bawl laiin, rawngbawlna kan neih laiin tum khat chu riang vai a ri thei te thul hna rawng u tih BD hla phuah a kan sa, a ropui ka ti khawp mai helai hi. Riang vai ri thei thul hna rawng zalen kawl lo eng ta. Zalen kawl lalpan a ti eng tawh a. Mahse chu a zalena kawl kan lut duh miah lo keimahni tha kan tih zawng hian khawvel hi kalpui kan tum thin a, thlem sam hi kan tam lutuk a ni turu. Mahni chu Facebook an lo post a, nula virgin hi engzat nge awm ang le, tlangval virgin engzat nge awm ang le an ti a. Ka rilru buai mawlh mai ni. Ka ngaihtuahna kal thui khawp mai. Mite kan nu leh kan pa leh kan unau te kan thian te min hmuh lo pawn Pathian min hmu ni tih kan hriat hi ngai ni. Virgin test na hetia han en a han en vang vak khawn a tit tih ni awm se chuanin a a ri piang kha virgin lo ti ta se a ri tam chuah chuah awm hi ka ti. Ka ngaihtuah thin a maw? Kei Lalpa, kei hi Lalpa in Pathian Israel ho mi thianghlim nangmahni chhandamtu ka ni si a. Setana hian kan tan enge ti a neih? Thisen far khat mah kan tan a seng miah lo engete a thu kan la awih tlat. Kan thihna tur, kan awhna tur, kan tahna tur ngaihtuah reng reng buai engete kan zui thin leh kan do ngam tlat lo. Lalpa erawh chu kan tan nunna lan a, a thisen a far kang a nang leh sual, sual tuipui a bil tawh, hremhmun chang, vanram chang zo tawh lo hremhmun tla ngei ngei tur, Setana kit maw, Setana jei jo, Setana herh sawp ni tur kha bo pil tawh kha Lalpan min chhandam leh ta. A va ropui em, Lalpa chu famawh se. Kan hre chiang lo maithei. Tihbawra kawng la Lalpa za ngei na ni, a lei dan chu ka ngai lo, a thar za thin tuk tin i rinawmna a ropui e. Jeremiah mahse tih boral tih kha maw hemi thihna ni lo hre em hemi mihring thihna ni lo maw kan hrethiam em a sawi chu thlarau boral tihna a ni mahse veini thlinga i la dam a oxygen hip leh i awm thei vang khan lawmthu i sawi em kan taksa damna turin kan in enkawl damdawi inah kan awm a tawrh sum tam tak sen a ngai turu mahse Lalpa thlarau thilin min pek ah hian chuan maw Sum a ngai lo, a duh apiang tan damna a ni. Tangka a ngai reng reng lo. Kan ngaihtuah chiang em aw? A ngai lo a ni. Hnehna chu Lalpa ta a ni a, Indon chu Lalpa indona a ni tia hnehna kan ka hian kan puan chhuah ngai thin. Hmelma chu maw hetia kan ti ang. Nat nei hmel amang an en tur. Chatua nunna kan neih tawh chuan maw eng mai hlawm awm lo. Thi te hlawm reng reng lo. Nun nei lo te bawk khian thin lau thin. Tih ko pawh chuan te tih kha hmu tawh reng in tih kan lo a, famkim tawh reng in tih kan lo a, Isua Krista chu ka man chhan chu ka man thei dah lo matin a um in ka um a ni. Ka piang thar tawh a, Lalpa ka nei tawh a, ka ti lo. Niminah chaw ka ei a, tukin zingah pawh ka ei a, zanin tlai zanriah pawh ka ei a, chutiang chiah chuan ka ti tawh a ti tho. Nitin hian kan tawngtai, nitin hian kan nun hi a thi tur a ni. Chhuan lam Lalpa kan siam khum ve thin em? Pakhat Setana rawngbâwl kit an tih chuan an secretary lai ni chuan a sawi a. Thil sual kan tih a, thawhlawm te pawh thinlung dik taka pe lo te chu Setana ta a ni a, thinlung dik taka pe chu Lalpa lo vana mipui tam tak hi an lawm thin a, tawtawrawt te an ham thin a ni a ti. Ani Lalpa tilung ngaitu e ti tap tui ni le. Vawiinah in Lalpa tan thil tha ve engzah nge i ti a? Vawiinah in Setana ve engzah nge i ti lawm a Pathian i tih lungngaih an in zawt tiang aw. Corona vei te kha Corona veiin kan thi lo ang. He Corona hi kan hneh ngei ang a kan dam ang. A nihna chu maw khi ka nau kan kan chhungte mi paruk an kawvik a ni. Zantin theih tawpin ka tawngtai Lalpa ka beisei a, anni pawh tawngtai ru ka ti, kan tawngtaina chu rah duhawm tak a chhuak a ti. Hei tunah kan lawm em em chu kan nau, ka nau Matlantei a ni a, nau gold medalist a lo ni ve hlauh mai a, A lawmawm ka ti khawp mai India ramah lang pha a hei ti hian ih a lawmawm ka ti a naktukah te pawh thenkhatin an kawm dawn a ni a. Chung zawng zawng pawh kan hlawhtlinna chu kan tawngtai na a ni. Tawngtai chuan thil a ti thei a, mang an lai min veng tute dil rin muang a ti a, kan duh kan dil a, a duh dang kan nung chuan Lalpan min pek hi a chak thin. Mahse kan thil dir tur kan chian angai, hmeichhe pakhat chanchin ka hrilh ang chu aw, tak tak a ni. Rawngbawltu nen chuan a va kal a, Ka pu pasal ka duh ve ni tia, I pasal duh zawng che ang mi nge nih? Ka pasal duh zawng chu zirtirtu ni sela, a tlem a chair lampang, ria lampang fel ni se chutiang hmel pu chu ni a, a ti a. Chuan rawngbawltu pakhat chuan, Kal la, i paper a i duh ang mi leh a hnathawh i duh ang mi te, i duh ang mi chu ziak la. Zan i mut dawn apiangin chhiar chuan tawngtai la chumi chu Pathian an dil rawh a ti. Chu ni chuan a awih lo lutuk. Mahse practice tur a ti tlat mai a ni. Chu chu a dil a practice ta tlut tlut mai a. A tuk a kum leh chuan kha an khaw khan chu rawngbawltu pa chu a va kal ta a. Tak tak a nia. A va hmu ta. Chu nu chuan ka pu ka dil ang ngei chu ka duh ang chu Lalpan min pe ta. Lalpan kan duh zawng ka dil min pek a phal asin. Chuvang chuan kei pawhin ka dil khirh ve a ni aw. Dil ve tak ka ni. Tawn hunah chuan maw a tha viau mai thei ni. Thil hi ka dil uk ve ka dil uluk ve nia. An tawngtai thlap tawh maw. An dil thlap thlap a. Ah, mai awm dan tur thleng hian ka dil vek mai ni kei chu. Ah, biang sum nei ni se maw a tha deuh kha dil ve tawp mai ni. Mahse i rawngbâwl pui thei tur mi? Remi tih chuan, Remi chuan in pawh min pe la, Remi tih chuan motor pawh min pe la, Remi chuan sum leh pai pawh in pa i thu mahse i thu ni se, i thu ni se tiin ka tawp thin. A pawimawh khawp mai turu. Hei nula tlangval te i tih pawh lo thlir chu pawh tam tak ni helai ka unau te pawh in ni a, in duh zawng kha dil ve tawp mai tu. In in hmu ngei ngei ang. Amah chu beidawng suh. Tunah hian min chhang loh pawn engtik nge min chhang ang? Tawngtaina reng reng hi maw ka sawi ang, damna in dil a, ai tih ten a chhang a, aw tih ten a chhang a, nakinah tih ten, nghak hrih deuh rawh tih ten min chhang, chhanna vek a ni. Lalpan kan tawngtai a chhang, amaherawhchu chu kan tan tha tur zelin min chhang thin tih hria ila, Setana bumna hnuai kan pil boh lohna turin chim pil boral tih boral kan awm loh kan awm lohna turin ka u Lalpai ber ang u. Noah kha an chhung ka him nan lawng a tuk a ni kan tih khan zan tawh. Lawng chu tui chunga awm thin a, lawng chu a lo pawh chuan tui chu a luang lut a, lawngah chuan a khat a pil thin ang hian Sete kan panna lai, i panna lai, kan chhiatna lai, kan inchhungku awng pawp lai a zawng thin a, lo luh a tum thin a, chu chu in check ngun ang u, a pawp setna lo luh lohna turin han in check ngun ila, a pawp tur deuh awm nih chuan i thawng phui vat vat. vat ang u, insiam tha vat vat ang u tihna a ni chu aw. Chutiang chuan Lalpa i beisei ang u, tih boral kan awm lohna tur leh chim pil kan awm loh nan Lalpa i bel tlat ang u. Keini Kristian sipai huaisen te zam loin ramthim ramro Krista tan rawngbâwl turin kan awmna hmun theuhah Lalpa tan kan tih theih tawk te ti zel turin Zainah hian thinlung leh tih tak zetin Lal Isu Krista hmingin kan insawm e. Kan thusei leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. An tawngtai eng e. Lalpa i thu tawi te kan tih rik tak te khawi te Lalpa mal min sawmsak la. Lalpa, chiangin Lalpa min tih nun sak la, i kraws thil tih theihna min hmuh tir ang che. Damlo ten damna an chan a, mi lungngai ten thlamuana an chan theih nan i ropuina, i thil tih theihna dama famkim chu Lalpa min pe a, min pe la, hlawkpuina kan neih theihna turin i thu malsawm min Lalpa nangin khawngaih takin kan thinlungah Lalpa min tih nun sak leh turin i tanpuina, i kaihhruaina, awmpuina kan dil a. I ṭipa lo thlirtu zawng zawng lo ngaithlatu zawng zawng hnenah pawh i thu chu a nih takin thlen tir la, an lo hman tangkai a, hlawkpuina, sawtpuina kan hman ngei theih nan kan za chungah hian i malsawm ruah lo sur tir leh turin Lal Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.